Indian tlangval Bharat chu London khopuya chengin a graduate ni ania an college chu manmo takapanin atlaya wang chuan poya tiveu maya an principal chuan choimoina lo lanin tuna chuang graduate vala ni veto a an banu chuan an inlama ho in apate chuan thu thin thong do alo hrila ipa kha stroke awangin aborala ni chuti in a hrila Bharat chuan maktive hle in apathi wang chuan India ram lama kho atuma Bharat pa hi India ram prime minister ni mek ni in Bharat chu apathi na awangin India ram lama a ho don ta ani ole video hi like in min lo share sakle la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram ang u Bharat chuan India rampanin atet lai chu amit tha alanga anu le pa chuan duat ve thei le in school thaberbera le kha anjir tir thina anu chuan ikor ngong mi kha enge ni ti a zotin Bharat chuan a thiam pa nen ice cream an eya wanga kaya ni thu chu a hrila anu chuan doctor lamin eyam phalto lo chekha tuna china chuan eito su o tia rilin Bharat chuan a eito lo tur thu anu hne na chuan a tiama anu ponduat vele in zana niya pa ber chu tlai takaron ho in ram khat roi tu lu berani wang chuan a boi thei viau maya anu pui chuan ifa pa hi ngai sak ve do te tia rilin pa ber chuan ram hruai na ka thoka kan fa pa hi chu nang man lo en kol top ro hun ol ka nei lo e mai ti in a changa nu berpon apasal boizia chu lo thiamin an fapa chu mani chowin a en kol ani bermai Bharat chuan school kal le in anu hne na chuan ice cream a ele thu chu a hrila anu chu ngai dam dilin anu po chuan elui to lo tur chuan a hrila zana ni chuan mu ha damin Bharat chu anu bula alamua atu zinga ni chuan anu kai tho tumin a har theilova Bharat anu chu mu hlum dain Bharat pon a tur view maya anu chu William ni in Bharat chuan a tur view maya ama ngai saka en kol tu ber anu a chan chu aparaga fa pon hre om ti ve hle in anu an vuizo nu chuan Bharat paraga fa chu a thiam pa chuan a ron muwa varada chuan in thlan a hnai to sia ifa pa en kol tu tur nu pui dang nei le mai ro ti in a hrila raga fa chuan a fa pa chu en kol ngai ala ni wang chuan politics tolsan mai tumin a thiam pa thuro nang chuan nu pui dang nei le mai chu atuma nu pui dang chu nein Bharat chuan no pangte in nu hron a hrona apa pon politics chu tolsan lovin a fa pa en kol tu tur nu pui aneya anu hron chuan en thrang ve hle in fatak ang chuan en kol theilova Bharat chuan an ina tlak tlum na mulovin a thiam pa Subhas ate ina chuan a leng do reng thina Subhas chu London lama le khazirin apa te chuan da antuma a thiam pa bula chuan om ve chakin anu hron chuan nau te aneya naw ani nu phei chuan Bharat chuan hrom ti zualin a thiam pa pa hne na chuan Subhas om na muna om ve ka pa min dil sakroti in angena Subhas pa chuan vadil sakin raga fa po chuan alo rem tia Bharat chu London lama le khazira om bodain London a chuan a seiliana apa thina awangin India chuan a ho vele ta ani Bharat chuan India ram thlengin apa thalak chu aena apa chu vuito ni in anaw chuan apa ahala apa party omna a an ho tu zinga mi a minister Varadar chuan Bharat hne na chuan inaw khani pa vuya kan party kan buai khop mai tu bernge prime minister ni ang kan rel fil thailo nang ma po ini mai thei ti in a hrila Bharat chuan engtin ma chang lovin anu hron chuan a pasal thina chu asun view maya Bharat chu cholha damin anu tirka chuan inaw so a omdana diklova doctor te chuan apa thina atur mama ani an tia inaw atong reng mai mule mala nei lo ti in an ron hrila Bharat chuan anaw po ngai sakman lovin apa chu damdoi ina aboral ti a hria a apa chana wang chuan han ti ber tur po a hrebik lo ani Bharat chuan an motor la chuakin leng khothong chu atuma traffic jam kara chuan tangin motor khon an metna salutuk chu makati viau maya hetiang turi ani lo traffic rules siam thatanga yani hitia ngai to in
varadar te chuan an Prime Minister a thi wang chuan a ai o tu tur thlan an tuma an party chuan ama chu Prime Minister mai atan du ma se atam zokin Bharat chu Prime Minister turin an du a varadar pon kalau bedon ye tia changin ragafa vuina hun ser nung ber chu an manga Bharat pon na pa chu thataka vuiliamin London lama chuan kirole mai atuma varadar chuan I flight ticket ka cancel tirania thupoi mo tak soitur kan nei ti in Afrila ipa aboral ta ka chuan kan party in ipa din hunlua tur hi uluk takin kan ngai tu a Prime Minister atan chuan a fapa nge hi kan du che a chuwang chuan ipa din mun ilu anga yang ti in an Srila Bharat chuan engtin ma chang lovin soiber turpo a hrelowa varadar nena chuan nangma PM mai te che tia Frilin varadar chuan ipa neng khan kan party hi kan mangai ma kan party thatna tur chi kan ngai tu chuwang chuan I Prime Minister mai anga yang ti in a Srila Bharat chuan kalowin ngai tu adonia tia changin ram khat hruai tu lu berata na tling to kangem a hrebik lova ni masela apa party te chuan Prime Minister atan an du miawa wang chuan nartum bik lovin Prime Minister ni mai chu trazokin a hreveta ani atu kaniya Bharat chuan varadar hna inrot na chu kapome kapadin hunlo in Prime Minister chu kaniyang ti in Afrila Bharat chu India Prime Minister atan laklo ni in rin omna thutia machama aming sign thlapin apadin huna chuan ading ta ani Bharat chuan Prime Minister angina na chu athok nga la a assistant Bhaskar pon lompuina thu Srilin India Prime Minister zinga no pang berani thu chu Afrila office lampana chu ngalin traffic chu alo thol ma Bharat chuan enge a omzia dia zo tin konga akalve chung chuan midangan block vek thu chu an Srila Bharat chuan Prime Minister ni na le omdan po la rethiam big lovin sarkar official te hna chuan ati tur le ti lo tur te chu azota thil thiam chak tak ani wang chuan Prime Minister na po thataka tho the imbe sein traffic ho tu lu ber chu a muhala traffic dan thar siama tum thu Srilin honan met vak thin chu nuai bo nga la tuma ramchang ka nga le khazira ni wang chuan ram khat hruai po ne ve nga le in Bharat hian han team ek na anei lo ani ber mai Bharat chuan traffic dan siam tharin helmet khum lo te chu aman ngal maka hon met na sale mi pui himna na lir thei khal te chu man ngal zelin ama pona dan siam chu azoma an party senior varadar chu va mu in amalak tum dan le athil ti tur te chu Afrila varadar chuan ka support ka tang che tia Srilin Bharat tan chuan mi thatak angin alanga Bharat pon ring vehle in Prime Minister na chu tlin taka thok atum bok Bharat chuan na chu thok ve zelin traffic dana siam thara wang chuan zona adong hnem thei viau maya ni khatsu a office lampana akalain meiche pakhat vasui hi mu in meltra ti viau maya vasui chu hria chen chakin a secretary nena chuan number nei turin a Srila a office kota chuan reporter hoin engwanga traffic dan siam thange ini tia zotin Bharat chuan trul lova hon me vak hi achang kang lo baka mita na beng chenga chu wang chuan dan thar kan siam ta ani ti in achanga Prime Minister na chu tlin taka thokin vasui chu a mule a Bharat chuan chelawati ema wang chuan anang ne na a number zon tirin vasui hi nula mel thale le khathiam pa ngai tak ania thian hova inkom khom nuam ti chi ni ve in ni khatchu an ina an thian hovin anin koma an thian zinga pakhat chuan Prime Minister ne na trangin khol dong thut ula engtin nge in tiang tia zotin Prime Minister ne na tanga khol dong chu an be sei phalova vasui pa hi police ni in vasui pona za ve viau maya azirlaya chuan ril rupe ve hle in Bharat chuan a number anei to a vasui chu vakholin midang chuan an lo changa vasui ka bedu tia Srilin a thianu chuan bum mang emoti in a bengkhon du lova Bharat chuan khol le in midang chuan an lo chang le a Prime Minister ani thu soima sharing du chuang lovin Bharat chuan a secretary ne na ngatinge min rin du lo le ti in azota avoi thumnan Bharat chuan khol le in vasui chuan a lo changa Prime Minister ani thu Srilin
a number chu chui chuak turin a hrila vasu ipo chuan prime minister inaron khol ti hrethein in muturin Bharat a chuan a soma vasu ipa churan ho in a thiante chu an chuak veka vasu I chuan India prime minister no pangle chelo tak mu chu atumta ani Bharat a chu nal taka in thuamin vasu I mutur chuan hotel changkang taka akala hotel chu thlengin vasu itepo anron kalve a Bharat a chuan iba sang ka mutrin che a zirlayem ni ilani ti in na zota vasu I chuan alani thuwa changin traffic dan thari siam ka tra ka te khop mai dan bo chiate sumtling khom mangin kong thom thazel ru oti in afrila baskar chuan assembly a hun kan kalangai ti in afrila Bharat chuan hun kan ei vele kan im mule donya tia rilin vasu I chu akal santa ani Bharat a chuan parliament a thu soin opposition ho chuan am beina sa view maya traffic dan thara siam chu pompui hlom lovin Bharat chuan kan dan mang hian che chu na tamzo kan veng theyang ti in dan bo chiate sumtling khom mangin kong kan siam thabokang chu wang chuan kan thatla na turin ani dan kan siam ti in asoya India ram maso na tur chu ngai tu verengin apang chi ram mangai tu ania ave corruption po na sa taka do tumin ei rute chu dimatum lo thu asoi bok am Bharat chuan police lal ho chu mu in dikta ka ro rel tur chuan a hrila rathei ho sa thlir lo tur a hrilin mitik lo te chu dim lo turin a fuya India tan thei top chu a hun zia hrilin office ban nuwa po na athok vezela Bharat king pui berma no har chu eruk thu buaya police ten manin chanchin tharlama chuan an puanga Bharat pon mitik lo le eruk mangte chu di matumbik reng lo Bharat chuan inspector Arvind Sumu in Manohar Kesi nangman buai puila diktakin I chui chiang donia ti in a hrila dikna ngai na Bharat chuan melma a in siam tranta ani Bharat chuan khol dongin anaw chu adam lo thu anron hrila damdo in lama chuan rang takakal ngalin anu hron hena chuan in lama lo va ha chol ro kanaw chu kalo ompuyang ti in a hrila Bharat chuan anaw chu ompuina pa chanchin te chu a hrila kapa thina awanga itorna te hi tokro se o kapa chuan malampan turin na duang che ti in afuya varadar nen chuan in mule in prime minister ani ta ka chuan varadar chuan angei lo trana manokhara chuitira wang chuan ziltum ve in Bharat chuan zaru tak chungin a thuron chu alo nola anaw chu in lama hruai ho in adam thato a anu hron po ngai sak chun zom ve in Bharat hian a en rang du big lo ani Bharat chuan a minister te chu ko khomin sarkar school chungchang chu asoi puya education minister chu an private school te awang hian sarkar school kan hnong trana sarkar school hi kharvek ila private school te hi ipuiso kang uti in rotna asiama Bharat chuan thati lovin private school ti top vekila sarkar school ti changtlung zo kang primary atrangin English zirna sa se kan ramno pangin ma an so nang ti in afrila private school chu khartir vek tumin sarkar school chu thazoka kalpuya tumta ani vasu I chuan apa hna kan prime minister rorel dani thai TMT in azota apa chuan thave thove ni masela karing lo ti in achanga vasui ero chuan a bialpa ni mai tu prime minister che dan chu du vele in angai sang hlom top ani bermai Bharat chuan ramdang education system chu zir chiang turim pola dina apol dina chuan vasui po telve in huna hun nei tlem dun view ma se anin meldana dang to a in ngai zong tran to in anin du to a inspector Arvind pon Manohar chu chui ve zelin diglo taka iram nei te awangin ilatang don ti in a hrila Manohar chuan enga ma lo ngai lovin varadar chuan Arvind chu aron buwa Manohar case iching fel trap to emni tiaron zotin inspector Arvind chuan kan man thei trap to ti in achanga varadar chuan he case si bansan makla Manohar po hi mizalena ni thu medium ma puang ro eng thiam lo na ma anei lo thu so yang cheti in abenga Manohar chu tanzokin inspector chuan varadar thu chu anial ngam lova Manohar chu poi soi lo anga chu in mi pui ho chuan makan ti viau maya an prime minister thar chu mitik lo tran anga an chu pha ta ani
Barat chu varadar chuan kholin zanin chu in mukhomang uoti in aron rila barat apuna kaltur thuwa changin zana chuan anin mukhoma varadar chuan eiruk te hi thil sual ani hleinem kan eiruk vedo angaya lom eiru lovin tuma a minister rei theilo ti in a rila manohar po anzinga telve in barat dara chuan aron benga barat chuan throithal ngal topin eiruk na hi kado zel don kanumin fuina angin chatakin heram hi ka en kolang ti in at su sandeya an party le opposition ho chuan barat chu beiron an tumta ani barat chu ramana le atrian te chuan ron mu in thanna capacity manoharan ron chu ve atuma isapot na kanmamo ani monohar te chu mi korapania sinti in aron rila barat chu na pui tu thu shrilin nangma iding donia ti in a rila manohar chu misual ruayin ramana chu be antuman ni masera barat puina mangchuan ne zelin barat chu PM ani baka insual thiam tak ani ya varadar te kham phiar to in barat pon harsat na atok tranta ani barat chuan thingtlang mi te chu chen chilin an harsat na to te chu achin fel sak zela zirna pon ma sonin lo nei tu te po atrampui zela damlo te chu healthcare scheme manga en kolin doctor om thadu lo te po aban zela an maloka in thanlo om tura po din le tumin be na tok na sa view ma se mi puilam chuan an du tlata mi re theita na ding barat chuan he na chan le nge atumbok barat chuan mi re theita tranpuina tursum thanem tak budgeta ta in a minister te po chuan tha an ti lova ni masela mi re theia mangai ema wang chuan ti vezelin a bialnu nen po anin mukhat view maya barat chuan anei du thu shrilim vasu ipo chuan anei rebik lova ni masela apa be phot tur chuan shrilin barat le vasu ite chu an lama fu chiang lo mo tia zain mangai bia thu chu zai le lamin anin hlan ve ani varada te chuan barat chu beina bialnu mingpo an hreto a chanchin bu le TV lama chuan chu in kan prime minister hiam mei ang rengdo anei ti in an beya vasu chu mual pho le in TV lama apa po chuan alo buwa in lama ho ngalin reporter ho in an local chil to a afanu ne na chuan dam chunga ven reng ngai in di ai chuan prime minister hi trenzok mairo ti chuan ka ha dam zo kang tia rilin afanu chu politician lar nu puyata na du lo ani bermai ambarat chuan vasu ite pa fa chu kalbowan tum ti hria in avazonga an chu ma chuan va mu in apa hne na chuan ifanu hi ka mangaya nupuyatan po ka du engwangin nge ka nupuyatan i phallo ti in azota achan ma chuan vasu i chu ron thlengin barat chuan a mangai thu a hrila kalo mak reng chetia thla in midang nei sana tumbik lo ani avaradar te chuan barat chu prime minister ani le hlaule in amphiar utrana apa po kha a isi ka wanga thatin varadar hiam barat pa athata barat chuan arvin ne na tanga thu dongin ipa kha na thi ma in varadar e rukna ahria a ti chuan maktak mai in ipa kha athita ani ipa thi na chungchanga thu diki hria du chuan mitra va mula ani khan ipa hne na minister e ru ho a heka ipa thi dan dik tak a hril thayang che ti in a hrila barat chu mitra chu va mu in apa chungchang chu avazota mitra chu varada e ru na fin fi na ipa ka pe ya ka pek nu loka ipa kha athita ani aruang po an hal ngala ipa thi na hiam varada ra in rol karing ti in alo hrila barat chu varadar chunga phubalak ve nge tumin thu dikhai chu atumta ani barat chuan varadar chu muwa thu di kriat chu atuma varadar naute chuan ron kap thutin ama veng tu chuan a chana damdo in an pan lai chuan varadar naute chuan ron peile in anin suala barat chuan hne vekin in pu koruti in a hrila varadar chu lo ngakim varadar mi le sa te chuan an ron beya ni ma sela thingtlang mi te chuan trampui ve in hne na chu an changa barat chuan varadar chu va mu in aka atong nge apati dan chu hriat chu atumta ani barat chuan varada rajulu chu va mu in engwangin nge kapa kha ithati in azota varadar chuan ka eiru na kha arhe chuaka ipa kan jail min tan tira tuma wangin ka thatta ani manchu ka ni lonan prime minister ka da che a bin ngai dam ka phut veti in a hrila apa chu tur manga chiulum thu hrilin barat chuan apa phu bala in varadar chu aka phlum baka in thanna chuan hne na changin eiruk mang ho chu aman veka vasu ipo kha apa ina nei rem ti to in barat chuan nupuya nei atuma india ram chu ram changkang taka siam atumta ani
ole kan movie biak dali chu zo stream lama cheng za somli pakua lekin a lei theya khongain min lo va lei sak ve ta che